China Fifth Generation Jet Fighter, Steel Jet Fighter tia an chal. Chengdu J-20 Mighty Dragon tia an ko bok chanchin hi angai dum dangdai ve a. I han bel chiang chin tiang. China le India line of actual controller an buai lai khan. China hi ain ho sana sa thei khop maya. Kum sang hi som pakua khan. China le India in rina lam. Ladak bul. China ram lam chana. He China Jet Fighter ta J-20 hi scroton chan ve vel tho quality ram ni a. Ni ma sila India in a hlau lo hle a. A hlau lo mai po ani lo. A theng thong a thok lo ani ber mai. Engwanga India hian hlau lo ngut nge ani. Kovel Jet Fighter thaber. Fifth Generation Jet Fighter. Steel Jet Fighter ngat ani sia. A lo min ator hlel om don hle sia. Le a le van sang a lo om si. Le ani se ama mu chu soi lo. Ari kan thiat meu chuan bom dar vek kan ni man don sia. Van sang boruak angat phei chuan ai tha hi om chuang lowa. Ka thang mai thei ani lowa. India Jet Fighter tha Fourth Generation Sukhoi Su-30 MKI ti chuan chungnung jok fe tura duan le ngai ani. Boruak a lo in beita ni se Su-30 MKI hian radara aman ma hoin J-20 hian akap la man tura ngai ani a. Ain that le je chu kan tha thiam mai o me. Khoi tang nge lo kalti le. Khoi tang nge lo ka ti po. Indian Jet Fighter tha Su-30 MKI hian a re man don lawa. Ain rin main ka thak ani anga. Apuak dar fel der man don ani. Chu ti khopa thasi chu India chu na wa hlau lo ve ti chu kan soi chin zom don ani. Khati hun lai khan khovela Fifth Generation Jet Fighter Steel Jet Fighter technology hi pathum che service lai man lai oma. US in F-22 le F-35 anaya. China in Chengdu J-20 Mighty Dragon tia an kau anei boka. Russia khan nei ve tumina bei ve me kha ani a. Nima sila ala puitlin har deuh tura ngai kha ani. Chu wang chon US bo khan arau hle kha ani a. Ram thran Israel tele. Asangoi zon pui UK tenge pon. F-22 hi lei tumin an lo dor to thina. Nima sila ala phal lo fit la thak to ani. Leituma dor tu anga em awangin a ya. F-39 Fifth Generation thau kha siam le tangot kha ani a. Chu di khopa technology tha le ro pui. Thiam sa tak manga duan chu. Engtin nge China khan khati hun lai khan anei thei mai ti hi. In hial tam ber ani reng ani. Khovel ram ro pui indo na muala po sul nu lo nei nual to tele. Technology lama sang em te pon an nei thei lo la ya. China in Fifth Generation Jet Fighter Steel Jet Fighter alo nei ve ngot kha amak ve hrim ani. Kum sang ni som pasari September ni som ni pariata China in Fifth Generation Jet Fighter Steel Jet Fighter anei thua puang zara. Khovel in mak atia. Jet Fighter lama expert telu ati hai map ani kha. Enge F-22 Fifth Generation Jet Fighter Steel Jet Fighter technology chu ani kan ti chuan. Atoi fel the ang berin soita ila. Jet Fighter thachung chuang. Technology changkang bera thuam. Thiam sang tak manga siam ani a. Khovel indo thona telaman ngai reng lo. Radar trail tiang ANPG 77 a thuam ani a. Athok chak em a mel ma thona radar ten an man lei thei lo tura duan ani. Hi ta pechuak klem le a rocket ten an lei thei lo wa. KM za ai la po radar in man lei thei lo wa. Alo man ani pon aman fia lei thei lo wa. Aman very ruai chaw ani. Aman ani pon ate em a riat than lei thei lo ani. Tin radar satli in man lei thei lo bok ani. Vansa nga indo ta se GPS manga rocket te hi duan vek an ni a. Vansa nga thona radar in aman masak zok tan chance atha ani maya. Men ma thona tan tlan chiat chance om lo ani. Radar in aman ve le khan GPS mangin an detect to mai dona. Ti chuan rocket chuan thona chu ka fu ma chu um to mai dona ni. Hemi ani awang hian US po hian arau hle kan ti to kha. Leituma ram dang ten an dor thin na te po alo nar fit la thak zel ani. China hi khovel in Amel khian na pakhat chu an pui siam chua. Replica chom pakhat na ani mai o me. Hemi ani awang hian Jet Fighter lama expert ten an chuya chuan. China J-20 airso an nei video an han en atang tele. Chi ran thana an han zir chian na chuan. Fifth Generation Jet Fighter Steel Jet Fighter ni thei hian an ngai thei tlat lo maya. Ache amuang hle a US siam F-22 le F-39 te akhan lo hle a. Tin Steel Jet Fighter ani reng em ti te hi an ngai tu na ti thui tu ani.
a pian mang hi US siam tho Raptor F22 pian manga duan ani ti a hriat theya nima sela expert 10 China in J-20 hi Fifth Generation Jet Fighter Steel Jet Fighter ani ati hi a fin fiana an nei bik chi lo awangin chiang takin China hian Fifth Generation Jet Fighter Steel Jet Fighter hi anei lo ti in an soi bik lem lo ani khati lai khan India khan ain do thona nei that Sukhoi Su-30 MKI kha radar thazok Russia siam AESA mangin athuam thame ka radar man thar hian arwalin target somthum a mutheya heng somthum zinga hian arwal vekin paruk amanin a detect thei ngal ani Indian Air Force lama an ho du pon India hian ma son zela kan thlona te po khovel technology changkang zo ka thuam that ve zel ani a khovela Air Force thaber ber te kan el phak lo na bik awm to lowa China Air Force ma chhon tur po hian kan in ring reng ani an ti ani India hian a hlau lo ve hle a nima sala khati lai khan China hian India in do thlona Sukhoi Su-30 MKI tha Su-35 le khovela thlona ka thlak na trail tiang khovela ai tha om chuang lawang ti hian an lo chal thin India la nei lo Russia siam S400 aneya chuti te wal chuan India thlona tha te chu hlau bi khau lawang ti arin thei ani India in China siam J-20 Fifth Generation Jet Fighter Steel Jet Fighter ti a an chal a lo na em le China in Fifth Generation Jet Fighter Steel Jet Fighter nei anga a in chal na hi anei lawang ti arin om na em chu ramrang rang hian an thlona siam te hi ani na kim chang takin an tilang thina an thiam na le an fin na te chuang takin an soi thina heti la hian China hi chuan J-20 an lan khan ani na hi pho chuak ve ma se thup anei nuala are dar man tele thil ran apuang lang du lem lo ani hengte ani awang hian China hian anei tak lawang ti rin na Jet Fighter expert lam te chuan an nga hle a India in a hlo na le Fifth Generation Jet Fighter Steel Jet Fighter ani lawang ti a chian em pakhat chu amalama kan soi to kumsang hi som pako a China le India in rinalai ladak bula China lam chana he an Jet Fighter tha an chuan ve em mai J-20 kwaton chan ve an thlok wal tir ve lai khan kem ja chuanga om India ram china Indian Jet Fighter Sukhoi Su-30 MKI 10 radara chiang takin an lo man mai po ni lovin fel fa takin aman an lo tikher ani ngei om ve fel fa takin aman hengte ani ta ka wang hian China hian anei ring lo tam takan om pha ta a India hian khati aron thlok kwal ve lai po khan he an Jet Fighter hi a hlau lo hle a China siam J-20 ma chon tur hian Sukhoi Su-30 MKI hi aring tok hle ani king kan soi tak thlona ka thlak theina tak hi China hian nei ma se India hian anei venual thowa Air Force a ro chuan hlau bi khau lowa expert te chuan India in an thlona an thuam that ve zel awangin Air Force a ro chuan China a in India chu achung nung jok tura an ngai ani Sukhoi Su-30 MKI ma sare darin J-20 hi aloman thei awang khan India chuan he an thlona nei Steel Jet Fighter technology a duan an ti hi Indian Jet Fighter tha Sukhoi Su-30 MKI khan a chau vet hle ani engpo chuni se US in Steel Jet Fighter an siam dan technology hei abon hle a an thiam na hi sang bik hle a ro po an ro hle kan ti kha India chuan he an thiam nei hlat ri deuh mai la hamara de sian alangai tu chuak ve ma na le ole khati jong kha ni le phot mai se du tok le phot meng o ka channel te do enai lo ngai thlak thina wang ka lo me like le subscribe khamin lo ti sak ula share te po khamin lo ti sak ve thin ula